kha zan zet kha zong ziak tu zira ren thlei thingtlanga hi chuan style bik hi om theilo keini thian ho kha chuan zanri ei khama kalwata in tlar thap chunga ek zat zat kha kan uar maya kan khuwa hi kan la tam lo wangin inom chhun po in hlat tak taka kan oma kanin pia koya chuan kan thenom te hanum veya annu ber pikungi chu pumpui kan sarwang hian athilek lek to ni ama se tir tur hian khomol kai kuang anron man sak thina khomol kai kuang hi an se tira na la ria chuan adam pui theidon ani tin an soi thina ma se aruka a khoma khomol kai kuang an da po chuan a sele selo po a riat to lova ama berin engma a soi thei to lova hemizana kanin thiar po hi pikungi zual anti wang chuan kan ho ve hlok hlok maya anin kan va thlen chuan pikungi chu ataksa te chu alo cher cheto hle maya a cher to ema wang chuan mihring ka hmu to zinga a ha chu a ku ber hi alang ti tur hian a hmui bun chuna ha chu a tuam zo mang to lova a kut bor la chu a cher ema futui hi thir fian lian hian an lo tula a leia ti che zong chuan kam sira chuan liam zoi zoi mai chu tianga anin song bol vel chu mu chu hanuam vak lova aring chu atun thei mang to lova a thlede ngol ngol mai chu tianga thlek pa chuan chiang te mai hian ron en trok troka ka muna chuan kalo trim sung sung thei nia heti lai vel hian thlifim hi aron thole huau thina wan sanga chuan chhum chuan masak in chu ang mai in anin pango zial muk muk mai bok akha tokin kol chu aron phele zuai thina kol aron pheta piang chuan kandam lowi chuan miron melzi hian ka ba hmuwa ka om chu anuam to chi lawa enge mori tak hian ka thawa min mana aruk tak chuan ka khuru der derin kain hre hialani zana tlaiwar pui ngai dona kan hriata wangin ina thuam hno hak bel turin ka thian pakhat nen chuan hon lok kan tuma chumi ma chuan kandam loi bula chuan kawakal kher peka abul ka thlen rol chuan trek hi ringmang khengin aron tla eng zuai maya kandam loi chuan chiang zet mai hian melo chiat khuma current la chu atop zui ta mak mai bok chuti rual chuan a phanu chu aron rak chuak thot maya miran ko chung chung mai in chung la chu ai mit thlonan soyang mai hina thim cha mu maya chuti lai chuan ka kor chu kutbot em mai hian aron keu tlat hian ka hrele ta chu kut chu kan dapnak chuan kandam loi kut ngei mai chu lo ni min wa han rap ta kem han pai kian mai katuma ka kong loka chuan miron wan het phian mai le ngal thapui te meu thoin kan pai ta ka chuan ka pai son thei ta shrama amut na khum chu anging loi maya chumi rual chi chuan bati eng lo zet chu anron chhive chi abok ka tho huai mai bati enga kandam lo mel ka ve en le chuan aring ru chu atlia ka ni berang aluin le lam hoi si hian taksa chuan kan lam chu alo hoi ta zuknia current la om thei si lova upate ho chuan kandam lo chu anron dapa amar an zon lai nuwa po chuan amar chu an mu zo to lova biakina chuan dar baturin min tira dar batur chuan ka thian pa nen chuan kan chuak ta ni thila chu athona tul maya thlifim satlia ani to lova hlataka hian uipui hi ngor takin an bau lo lova kol kila ve thung chuan chhumlo chatlovin kol chu a phezom zat mai bok thla hi awmani nga chuan zanin hun anga inlarna ta na hun tha hi om chuang hoklo ta veang biakin kongjat ve kan kalme kangti a chuan current chu aron eng ta hlau maya kandar watur po chu kan thohuai mai ma se kandam loi mel kha kami thla cham maya anuam lo du mai biakina kal tur mani la ka va han phur lo kherem mithidar kala bongai lova heti hun lai hian thlasang ti vel soi tam bok nen hu phuru tak chuan biakin chu kan thleng ta hlol mai ka thian pa chu biakin chunga dal tur chung ka tira chuti lai chuan romal chu atla phuar to atop nan ti ni om takin kol chu aron phezoi maya ring lu tokin khopui chu aron rile ngala kan current chu athim zui le ta mak mai ka thiana po chu biakin chunga tang chuan
daron khai chua pa chuan aron tre chuak tuara a thime mawang chuan min mu thei lawa miron chu chot mai adar khai po chu a thlauri bol nge ni khatia ka thian pan biakin dar aron thlau kha rang takin ka chhara waturin kanin hnon fe nuwa chuan ka watange ngeya mithi dar hi wok kha tok hi alo har hle nge niang ni khamizan khan kan hlau ka wangin kan wajing ti po ka hre thiam lawa mithi in kota upa ho thu te ti ti tang chuan kan wok kha lutuk lo ti chu hriat maya khamizan khan khohar inaleng te kha enge moti takin country ria win ka hria tin hemizana hian tuilo takin kan tlaiwar ve thowa ma se muthu theireng kanum lowani mithi in kotla deuh sia chuan thomri le thuai thin hi kan hre cham chi maya inti huai deuh ho an wa chhuah pon engma mu an nei lowa atu khuwa chu kan beidon hnu fe a chuan aron war ve ta trawk ani thalai mi pa ho chu thlan nai turin kan chhuak khoma zan lama kan ngai that bak lo thu kan veng pa huai sena kan nei unhuna chuan lo hria in kan thlan nei na chuan tum nei ranin alo thok chuak ve lo ni a toy zong in kan soi mai ange kan mi thi hi pitari tin kan soi zel tonga ruang thak zan chu aron thlenga in leng an trin fel hnuwa chuan tlangwal porvel chu khohar inariak tur chuan kan puan thua zong om tiat zet nen chuan kanin pulu ta for kho chhazual pui chu re to ma se kho pui ri le kol phe zuai chungvel chuan kan zoram chu akian san me lova hemizana po hian thlichhia chu ron thok turang mai hian khuwa chu om reng mai pitari boral za tang khan current kan nei to lo shim shima hetianga kan mut ma dai thim hlima tang to khan veng mora ui pui bau po chu kan hre vau to ni veng nai vai ui then khat te chuan an lo chhon zo ani kha ti chuan mutalo huna mutna kan siama kabul sir kongka te pa chuan unhuna chuan mutna meron pha zom ve bok ti chuan thim thama chuan kan mule ta thak maya ka chiang lo nain keima chau kalameng ti chu ka hria kabula unhuna mu chu a thori ta bor mai le ke chuan a hnar ni mai tura ka ngaya ka uk sa ka vak lova ti chuan a re vele mai boka keipo kamu hil tran ve don chau tia chuan ar chiara ar chu an tlan kual ta chiam mai ni chu an ri chul mai boka chuti lai chuan in hnuai vok riak chu thok le khata an tlan chuak thut maya kan zawai chuan kan mutna hmuna chuan kan thu hlol mai hlom me en an han chia kan in mel hrek hreka in nei tu te po chu in thla hrung takin an ron tho chuak ve bok in hnuai vok tlan che ho chu tu omang mai nan tlan kual chuk mai boka to man mut po kan tum to lova unnu na chu ating hnuaya po na chana pa chuaka rei fe hnuwa chuan aron let le mai tak lo wang chuan kan ngai thalo chuan kan wa chuak rual deuh haka chuta kan thil mu chuan min rap ngang mai unnu na chu samthur em mai hian thingkhon bula chuna lo ding ngoi run maya kan lamaron hoi chuan akam sir vela chuan thisen chu aron luang ngoya akuta chuan arte lo huma alu chu alo keibunga abung le lam chu alo la humurun maya a me en zongin kalvaluta unhuna mutna lukham chu ka badapa leibong tharlam takhi alo omnuai mai ni chu voinawa thlan kan leina vong kha ni ti ka hremaya he leibonga wang hian kan pitai tha chuan unhuna hi alo soi sa thina lo ni chutianga unhuna lukham hnoi leibong ka mu chu ka ngai chu ti thata haulo maya ma se muang man ka ni lo wangin unhuna lukham hnuaya me en la chuan ka chuak le ta thuaya unhuna maya tak chuan ka me en chuan kan chhuna unhuna mel chu adang sut mai asam la chu a pheng ema aka chuan ar tha te chu a muam le tut to maya ka thian te chuan an po mai ngam lowa keima chi chu ama ngam tlak berle an laina hnai kania wang chuan min en deuh thap mai abul ka pathen chuan han ko mai katuma ma se rum ema milo mela wang chuan ka ko mai ngam bik lo khuala chu ala hnong chut mai sia dumde la chu ni tang zong ai tamin atle hian anon tle eng no maya thila chu aron thole huau thina chu dumde ho chu thlan mual lama chuan an liam dul mai bok
lau ru tak chung chuan kan thlir thap mai a chu tianga dumte chetla han kan thlir thap lai chuan kanu hnu na chu kan lo hre chang to lo nge mit khapka lek chung tak tak chuan ano bong min der mai akalna lam hmu le hria reng kanom lova mut san ngut che ani lo wangin uhnu na chu kan phek zona kan zong rei tuala kan tam tuala kan hlau tul mai bok khochunga kan hmu zo tak lo wang chuan upadeu hole khotlang hroi tu te chuan thim thama chuan emergency meeting chu an han nei le area uhnu na hi kan hmu ma lo chuan thatha lo zon tur ti chu kan khotlang hroi tu te thuro lum chu hani tamai pol panga vela kan in thena khodai vel te chu kan dap kuala keini kalna lam chu kan khotui khur le thlan mual lam omna si mun kan ti lama chuan kan kala heti lai hian khuwa chu avar trep to ni kan thlanga tui khur thlen don hnaia chuan bungkung lian em omna chu kan thleng thla thuaya tuma kanin kal hlat ngam lowa bungkung zar hniam berle azar pheidu maya chuan kan unhu nangi mai chu alo thunui vun maya ake chuan lebu na tla te chu a phiat ri sung maya kan hlau nge mai tuman kan lon khung ngam lowa bungkung bula tang chon kan thir le tareng ringot mai chuti lai chuan unhu na odik tak chuan minrum khum ta hum mai ni chu achang na nui le war thina anui zong te chona khabe te chu adul zon thleng hian awai fo le duai thina min rapina hnuwa kan han soi le poin khalai kha kan hlau lai ber ani the maya reife mai chi sanga min chiat khum hnuwa chuan kanom nalama chuan aron zuang thla kan bula ron thenta ka chuan kan han en chianga kan hmu chian chuan kan rap tlang anga niang kan zinga no pang berji ka phei chu ni khoshe lovina tluwa atok chhun thlengan boi pui ta ni kha ti chuan kan hmu reng lai chuan thlan mual lama chuna penga ahnunga chuan lau le khorin kan zui luya thlan masa bera thlen chuan aron le hoya keini ho chu kan lo ding khur hlak hlom lau bia we ti lo chuan kan ho san du bik mi alowa ti chuan thlan mual lampan chuan akal thale ta nuanga akele lam chu anuk thla shuya pitari thlan thlengta heti lai hian khuawar hnai to ni thlan vung thara chon re lo te adinga keini chuan kan thli renga kan hmu zom talowa karil ruwa chuan uhnuna lukham hnoi lei vung chu thana chuan da letin uhnuna chu adam le mai rin na kaneya ma se keima chuan katingam lo chiang ti kein hre chianga khuwa chuan bedong ti lotling thokhatin kan honga pol dang ho chu an lo thleng vek to thingpui an lo in meka keini ho po chu thingpui min siama kanin lai chuan kan thil zuk mu te chu mitangka changa kangai dan chu kan kha ho tu te bula chuan ka soi zata ununa lukham hnoi pitari thlan vung ka hmu thule chu lei vung chu awmna tur hmuna da lein ununa ti boi tu pitari thla chu ain sa seng mai karin thun te chu ka soi ta veka kan throi tu te po chuan ka thu soi chu ring em lo ma se ti dan tur dang thazo kan riat miau lo wang chuan ununa lukham lei vung da le chu ti chin tha an ti ta ni chumi tur chuan atingam turan han zunga kele ka thiampa chuan lei vung da chu kan ti tura kan ngai thu kan soya khowar ma nge ti fel chu kan rot ta nga la ununa lukham lei vung thar chu puan chia bokin thlan mo lampan chuan ka thiampa nen chuan chempui le mei chher buk takingin kan chuak le ta ni chu ma se khowar ma chuan thlan mual chu kan thleng lo chiang te sin khatinga thianpa nena ununa lukham hnuaya thlan vung thar kan ru chu puan chia bokin mei chher buk tok nena kan chuak ta kha nia veng hmora in to ber lang thei ti tang chuan bak lian pui mai hian min vel thuak maya kan mei chher chu a thlo hual de pup thina in ro kan thlen chuan bak chu an ron ombel le ta ka chiar fu thei chi lo na in pathumai chuan tlem thei lo hrim ti chuan kan kal zela khuwa tang hian thlan mual hi mel chan ve lai ni ome in to ber tang hian koi khat po kan kal man lawang ti a chuan kan ma kal thom po chu kan hrele tanta achang chon pen thom chu inzui omang deuh te hian kan hre thina ba khau thazap ri po chu arile thlek thin thlan mual hi a hnat lutuk lo wang hian me chher po chu pakhat chi kan kenga hole mai tura
kal kha kan ni reng renga khaw chhung kan pel hian khuan hma sa kha a khuang thliai to ni khua po awar don hnai ti kan hre renga khawar hma let le man tum kha kan nia kan thian dun hian kan in en le ren ron thina kan ma pen thom le bak thlok ri te chuan kan phei khai chu ati zan tlat lo wangin kan kal tran le don chi atia chon ba kho chuan thok le khata kan mei cher chu an ron be tamaya an tha chuan an ron zap hlum lek lek thina nakina chuan kan hmalma pen thom chu rea unu na onge mai chuan meron nui ta war mai ni chu anui ri chu top chut maya keini po kan ding chat mai chumi rual chuan kan mei cher al thalai chu ba kho chun an ron beya mei cher keng tu ka thian pa maya chuan bak pakhat chu aron be thlor mai ni chu ka thian pa chuan arak thot pa chuan bak chu a thama ko panglama chuan thato pina poma mei cher po chu a thlaudar tan moi mai kan chhar khom zunga kan han chikai le tur chu ba kho chuan an thla chuan miron za hlum sak zel maya unhuna la chuan milong lui wareng mai bok ka thin chu arim ta tak zet mai ka thina ur ema wang chuan ka hlauna po chumin kian san ta duak maya ka chem tum ka phora ka thian pa po chu ka ti anga ti ve tur chung ka hrila kan chem tum homa vilik pa chuan kan hming kan chala thim thama chuan in tok phalo to ka in hladin kan oma chu tharau sual chu kan chawin kan hlo zia te chu chamin kan ro sa ta ku mai le unhuna ti boi tu ram huai chu kan chawa kanam na bul vel nim te chu kan vai fik pa mok maya chu tia kan ti tang chun hnuna po chuan miron hlai zelin kan hria kan mei cher kan chit kai theilo po kha kan chet vel na thli kan lo siam nge niang ama chuan aron alle ta teng mai chumi eng ring chan chuan kan chem chu kan vil renga akha tokin bak po chu kan vai thale nok mai thina kan ma unhuna po chuan miron hlai zela ka thian pan bak lian bel le thom na ber chu a thlamor alo sa chum saka chu bak chu kong thlangama chuan thlok pai chon mai chumi pa chuan kan pitari onge mai chu a chiar thanok nok mai boka chutinga bak thlok thla kan thlir chung hun roi lo te chung chuan kan unhuna chu kan bula chuan khabe wai fol der dur chung chuan milo thirang chuan alo ding ani chu ka thin rim chuan ka chempui chuan ka vai pok maya ka vai na boka ka chok mokin ka hria ma se unhuna chuan thinurem ema miron melle ka hmu chuan ka sat fu lawani yang ka tia kalu chu aron huam don tai moti turin ka mai bul che ta chuan aron ang ta boi mai le ka hmu dan chuan ka chung chu a khude ubung ka hria chu tianga omlai tak chuan ka thiam pa chuan bible hena maya chuan aron vom ta chor maya arak ta tur mai kei chu tle min ka tol son hlika kalu chu amuam ta em nowa ka van ne te sin kalu kha muam man chi se jong tu na thijak tur hian kadam kher lawang ka ti hialani chuti la chuan unhuna mel chu mu thei khopin ron danglam ta ngala a mel pa ngai choran pule ta kan lom hle mai heti lai hian khuwa po ron war chiang man hle to maya unhuna chu kan han bia pa ngai takin min chan tak zel awang chuan kan ti tur pitari than bung da let le tur chuan ama unhuna ho chuan kan kalta alak na nga ya chi ama nge chuna da le ta lo tlingin ti takin kan pathum chuan kanin zui ho ta tham ani saphain mi hringa dol bai ndk zarzo liana kumsang ni sompali fulai khan Thailand ram Chiang Mai province nong tha khuano pang pakhat aming yan kumsom pali le an thenam no pang sa si chuan khopui lama zor tur tuili lipar lota zong turin tlaram da thum vela anin zui chuaka chumini chuan zinga tangin ruwa chu atlak deuh cher wangin thlama antom hul rini ruwa sorin banzai arial tak sirawa chuan au pazok yan chuan kutbenga hon ngut ai chuan tin thlam kinga dum mun chu apantani khothim don thleng po yan chu aron gir tak lo wangin sa si chuan a zong ta dum huna thlen chuan tuili likara chuan yan sili para mutani ma se yan chu sa si chuan a mu tak lo wangin a hoi maya ti chuan omna tanga patling hlam som vel an kal le chuan saphai lian tak mai hian yan chu alo zial bet lat lai chu mutani yan chu a khu bor cha mu thein alo om to nge a
sa si a hlau lu tuk chut lu tok maya engma a hrezoi to lo niin a hnuah sa si chuan a soya tichuan chulai hmuna huan chiamaria khowin sa si chu an tuam hlawm ta ni hianian le sa si te kalna hmun hi khuwa tanga hla lo te ani awangin an chung ten an ron zong thuaya inan thlen pui hnuah sa si chon thilam dan a thil hmu zong zong chu soi chuak ta ni kar khat chuang zet mai ianian le saphai chu ngor tak nan zonga ma se a saphai tangial po chu zon hmu tur om to lovani kumsang ni som panga khan hianian a bona hmuna no pangdang pakhat saphai na beilea khochung mi point saphai chu an man thei ta ni hemi chanchin ni hi thailand ka omnai thil thleng ania kanom na venga chuan alar vet vet kher mai thubel mi hrezau deuh ten an soidanin saphai hi an thil lian tham deuh an dol hian darkar tam an owe thinin an soya tin an puar fan lai hian an chepuang mai nilovin omhmun son an har sathle thinin an soibok amhuna kalin kanwa bel chiang ve si se silova an tarlan dan le an soidanongin karon tarlang ve mai ani saphai hian mishinga dol lai tak chu kala hmu pi khawlova ma se saphai hian mihring chu alo dol ve thin ngei nin karing a hun lai mizona panghuai sen chan taman a thian parin siama saphai laka a chan chu atum te khan harin siama kha saphai ti tur hrelovin azial belvel mai mai ni mel lova tin saphai mai ni lo engrul mai po hian a cho tur le anta tangkai tur ni lem lova than seng mo em ni na langa rul tur thami ngat phei hi chu kanwa chhai kolte ni ngot lo chuan an tur hi an hmangral mai phal lo ani mela katui chhota lo lo kan chhun zom zel te ang rul lama mithiam ten an soidanin mishing puitling dol thei khoparul lian hi chilia oma saphai lam chi lir tur nei lo zial luma dol chi reticulated python green anaconda African rock python le Burmese python te an ni arem chandana zirin mishing te me upo an bei mai thina sajuk sakhi sangal le adangte aneina sadbaka green anaconda African rock python le Burmese python te phei hi chuan arem changan hmu chuan mishing abikin nau pang bei mai an ching zual ni in jermi ten an soya Burmese python hi Asia chimchak chu India kho chaklamte Cambodia, Myanmar, Thailand, China le adangte anum tam bera tuima mo reng ania wangin luilian hnaya an omangai thina ni saphai le rul pui mishing bei ching te ching akol zual te chu khing tiang ho khi ani de ber ome rul tu nei chi hi chuan dol mai lovin an se ani bera tu lawa dol thin hi chu an ka chunga bun nem le lei hnuai chil hnang hi achuak tambik thina chu an thil dolte an lemnom nana siam tu duan dan po ani ome abik takin saphai te hian thil hi an ei shom sho theile maya an tak saphu lo hial lian te pon dol thina mishing ni kherlo vok uikel sakhi sajukle ole te po a then phei chu adol hlei thei si lo achak chuak le chanchin te po record tam taka om thina ni ram hnuai thingon deuh le sachan khan thadeuh chung thingzara chung nget takin in veta a hnuai a sajuk sele le tumpang chalte me poron kalse an ngonga nget takin alo zial betla thina sechal then khat phei chuan alo zial tu saphai chu an tal chhum mok thin in an soibok kumsang ni som pathum jun thlapo khan South Africa ramwak mi pakhat kumsom ni pakhat mi chu saphai na lo zial hlum to tin Burma sumdong Mount Chit Chain chu kumsang kha jakwa som me ya khan fit som ni pathum la ya sei reticulated pythonin adol mi mai bok ani phe hi chu saphai mi dola ati dan pa ngai lovin akelama tang dol nge ni patling than kin to hanpum dol puk mai chu thilra pom takle mak tak nin ka hriani kumsang ni som pani September tha media sang an tarlan Indonesia Jakarta tuilina saphai mishinga dol picture po kha lar viewin ka hria blog site le media tam taka ka hmunual mai mishing hi alawin an lo thei khop maya mitam takin rul ti mingpu berul tiam lovin tleng thei to phot chu kan hlau em lain mi then khat ve thung chuan an ran nu ngai nat ber lo ni ve boka kan nuam ti zong le ngai dan te lai hi ain person thei hle mai bok mi then khatin saphai country em lain Indonesia ma Jakarta khopuya Bali Heritage
reflexology and spa chuan ti dan danglam takan neya chuan ti dan danglam tak chu rule hmanga in massage ani taksa ha damna dua local te chu dokan an han mutira an taksa chuan thil dang ni lovin saphai nge mai chu an han ba kwal tir ta velani chu saphai chuan a thok tu ta kut ai oin mishing taksa chu han shoot kwala chu taksa tan chuan a thain an ria mishing taksa chawna le hana hanei hian an mania hlawna chhete han siam khan taksa chu soka chu mishing thisen kalti chakin lungphu lo ranga an taksa ein sangmara an taksa ta na thani an tia saphaya po rong chi sang sang an manga rule tu nei lo chi dang te po an mang ve thina scientific taka a thatna soitur om lo ma se thil maklom shim mishing tam takten dam nan mang lo ma se hlim nan talan mang nge yang le Cambodia rama chung ko pakhat point saphai lian zat mai an chung ko member angin an la lu ta anom pui mi mai bok keizong rule hian kutle ke nei lo chung chuan kanel ve thei tak takin karing lo ve kum sang ni som panga august thatir lama khan kapa na wangin khozola aizola tang kan pem chowa kan lami khwal khop mai kumalo thara kum sang ni som paruk april tha khan aizola ka ben me te phalnain phur takin ka far single song to record torin champhai lampanin kapa motorcycle ka hol chuak veya zilamdar som vela ka chuaka kani kapau nalan ho tur chu champhai thleng ka phur ve ngai boxia katlan man mo boklova ka ti tur ti theilovin ka che sual palang tin ka phim khorem em mai bok chonu dar som pani do na chun ka thleng ta rama kani chu champhai nalan sum counter ka dropa kamang tha fel chu SM digital recording studio lam chu ka pan wanga ka thleng chu kan ti tran ngal mop mai recording chu minisom ni vela ka zowa editing kan tran leya mixing len current khaila ka wangin minute tang lo kan chol loka dar ni le chan ve pel vela kan zo vela ka hlimin kalom khop mai in lampan tura in ruah manin aizol ka mukha sia khozola chon om thoma se thianten na in tur te in ka book of the year nen one shop lam ka pana tlin trong chungin whiskey ni kala champhai boarding school ka omlaya ka thiante lo omreng chang ten en chuan khat kan ina ti tur zo felta chu kan han ti muang ta suama karil ru chuan ho maila motor to tur tlem dewanga azia dewang katia in mukha tanana na chu a hlim omani ang hun chu alo kal ta duak mai dar nga le achan ve vela chuan khamlo tak chuan khozol lampan tur chung ken khal chuak le ta ni tuipui kem level ani tong tia chuan avot hi kan ti em mai khopa ka zuin wangin ka khuwa chu asik don moni le te ka tiril ru ni kala kai deuh chut mai boka ama ka ti angreng khop mai ka tlan zel lai chuan ka bike headlight choron thim zuk maya voile khata ka ma kong sira tang chuan enge moni hi aron phak chuak thut mai ni chu ka chil chiang kher maya ka thal ngal tu maya ka bike po thi ngala avot boxi ka bike katunga enge ni chen tumin kan ena engma ka mu boxi lo ka bi duk lai chuna thim khop maya phone ka phora lai ta chun kan tum lai chuan ka bike chu amaina ron nung thut mai ni chu ka phuna sign ka hlau khop maya a headlight chu aron phezuk zuk maya ka hlau tu chuan kong sira le thil le thingtang bung chuan ka vom vak maya ka bike po thi ta mak mai le hlau deuh chung chuan tunge tin trong kam moi lo ka hriat zong ka mang ti la ka soi sual lowang kan an khuma ka bike lampan chon ka kal phei zela kong thanga tang bok chuan arimak deuh mai dari ang deuh mai ka hria trap khek thom ni om deuh ka hrazui bok bike ka kalona ka selfa anu thei hlak mai ma se ka tlan chuak don chautia chon mis le zel maya voili amolai ka trai nuwa chon nu le ta chutairo kona du om lo ber ka hreta kha khegri ni om tak ka hriat na tang nge tang khan min kalsan chu khongain aron ti khek tur mai ni chu kami patna chu ka hlauta ni berin ka in hria ka thei patopin ka bike herum pain ka au chiama ka tlan chuak thei ta ni tuipui ka thlen ma zong chu khao harap om takhan kong chak le thlang atangin ka tong kam bol lo manang chi chuan miron au khumani chu tuipui le thlen ma deuh
dor kota chuan a thal hian ka thal thla tawp mai a ka har le chuan thingpui dawra tuipuiah chuan thutthlengah mi lo muta zan dariat le chan ve a lo ri taw ni ngam le ngam lovin ka inkhal chuak le a pickup Mahindra zoi tur ka hmu hlau mai a an hnungah chuan khawzawl thleng side min pek pawh pel duh mi lovin ka zui thleng ta thak mai ni zurim kan ama wangin ka chhungte chuan minoi dawn lo ti ka hria engmah ka hrilh tawh lova kha ka hun ton aira thlak le hreawm ti kha kala nei le lova ni tunge ni tuna ka thil ron soi tur hi ka pu ton ania a tak tak ani ka ton angin ka ron soi mai ange zan khat chu mithi kan neya oi melama hian kein hmangna sa ve em thina khuang po hi keima hian ka chang de per thina hemi jana po hian khuang chu ka chang le ni zai po atui du khop mai tlaivara lumena ngai wang chuan nula le tlangwal te po chu an tam hle maya soilok taila kan mithi lumen tur hi a thi dan hi rap thlak hle maya ril ru ha lu tuka wanga in ok lumania mitam tak chuan an hlau deuh ti po ka hria amai ro chu ka hlau ve lem lo thung khuala chu avot khop maya sana kanin chuan dar som pahnih alo ri to reng mai in lama hoa korlum te ha ka du wang chuan khuang chu midang ka chan tira in lama chuan keima chau chuan ka ho ta ni thingtlanga om kan ya wangin current a om thalo em a ma se ngaya kan neya hre om han ti na em po kan nei lawa in lampan chuan ka kal ta zela ka zun chu a chu em awang chuan kong sira chuan ka zunga a vot khop mai chutianga ka zun mek nai chuan tlangwal pakhathi ka bula chuan ron kala aron zung ve mai bok kanin bemol mola a hmel po kalo en lem lova ka zung zo chuan mezial chu ka tana ka mei tal talena chuan a hmel chu chiang tak chuan ka hmuwa ngai thalo na em po ka nei lova ka kalsan ve le mai ni pen nga vel ka kal hnuwa chuan ka hre chuak ta thut mai le kan mi thipa ngei kha lo ni ka hlau ta khop maya chak tokin inlam ka pan char chara nunglam po ka hoilet ngam to lo tin kapu chuan a thil ton chu soyani